Hei vawiin chu umm ka sawhthing min linpui dawn a hei form te kan dawng kan lawm khawp mai Maliani zarah Malian pavalai kan tawk zut zut mai inkhawm pui kal haw enge i ngaih dan le. Oi eng Pathian thu mah hian rawn hawn em em hi chu ka ring lo a marawh chu an rawn haw khawng hle in ka ring zaninah zaninah chuanin zaninah chuanin an nupui te nena an current do dai tur hi ka ngaihtuah ber a ni an current kal nasa lutuk do. Hei lungdar kawn a nih hi. Awm mup mup mai. Aw hei kan han hmu lel ta e. Aw i rawn kal em ka din a? Kal e. Kan han lut khawp khawp kan hmu si lo che kan chhuak leh daih. Hmun ang emaw ah engtin nge mikhual engzat nge Hmeichhia pawh an ti suau suau e phone kan che leh kan ri mup mai tah hian. Hei hi Iskandar kawn a ni hei an tam khawp mai khi kan inchung pawh khian a awm teuh anih hi aw hei tumpangah ber tlat mai hei. Hetlamah taksa chet na te lo chang bawk a hetlai hian. Pavalai inkalkhawmna hmun Iskandar ah hian a awm mup mup mai a ni. Sawmriat bawr vel kan nia eisiam pawh hau tak hem hem hle mai kan puar lo hlauin zing leh tlaiah A tui thak kha i laim a tui kha khi e aw a tui kha te pawh siam khi ei vak tur ti khan umm chuan dawm mek a hei hei lampangah hian an ei teuh tawh bawk a. Ka mikhual te hi nakinah ka hriat chiah loh hi an awm tlat a ih ka ka hai leng a min lo vuan ding leng a tunge i nih ka lo ti leng a min haw leh dawn mai mai sia maw hetla pa in pawlh bawk a hei heti an ei mawlh mawlh mai ka rin aiin chuan heh lo ka ti chaw kan chhum kan chhum tlem duh aiin chaw. Ih sawmriat angah te chuan no za 12 no za 20 chiah an chhum ania kan kham ania in ei tlem ka tia ei chu tlaiah ih sakhal sa kan bei dawn a hei lamah hian tlaiah. Tlaiah maw 20 vel an rawn ei dawn chaw mi 20 an ei tel dawn i hmuh elo a kan rawngbawlpui te ho kan ka sawm a chaw eiah aw sawn dawh dawn mek a umm dinthar lam hetah kelkang lam bawk a chuan dinthar vel thlang pavalai te ka pu i va la tlem ve nia. Line char char. Hei hi a tui kha sachek aw sangha chek hei sangha chek ania hei sangha chek no hetah hian no ah hian duh leh hei hei hi so ah hei pawh hi a lo rawh kawr rawh display lo kha hei hei kelkang pastor in a lawh mek a nizan ah ka tawng sual a. Ka rel a, a lo awm rih sia. Aw. E aw. Inkhawm lai a tlan bo misual ho an nih hi hei eee khai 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 an tam lutuk. Inkhawm an tan a dar an nawn chiah engmah hriat theih chuang bawk si lo a a hriat theih loh na lamah an tlan bo piar a ni pavalai tlan bo khi te khi pandal. En rawh khi a pa te an zai ka chilh char ang che. Tin uluk bawk a. Pandal a leng lo an lam kual e. Pandal chhung lam tualah a chhung kalkawngah te an lam a pawnah an lam chhuak tawh a ni tunah hian. E hei uai pahin kan inkawm a tichuan bus in a min rawn kal bus in maw in rawn full em full lo maw e ani pavalai khawmpui hi nuam i ti hrim hrim em e ni tak chu chuan nula an vang i ti em. Maw? Pa ho hlir an ni bawk si maw? Han melh tai tur an vang hle mai tiraw? Vang e. Ah. Aw hei kan mikhual ti haw tur pavalai pavalai intawk khawm ho an haw tawh dawn a hei pui maw pawh khawp mai hei motor nasa a iskundar chu motor a zam nasa a ni tukin zingah hian heng hi hian ka rawn lang kan inchhung atangin. East Lungdar pavalai pavalai khawmpui an haw dawn a hei motor engemaw zat chu chhuak tawh a tam khawp mai a tihian hawtlam haw tur te. An ri mup mup mai a chuan keini chu ih a then chuan ei dawn na chu kan haw dawn a ei dawn te kan la bawl a ni. Thla te aw thlalakna hun te la nei a umm. Ri mup mup mai hei a tam zawk an kal tawh dar anga te an chhuak a then zan lamah te an hawng a tiang chu an dinhmun a ni a a reh ruih dawn nih hi vawinia a hnathawh dar anga a khawr thlak awm hle dawn a ni. Tluang deuhin Dinthar pavalai ho pawh liam ruah ruah e liam ruah ruah mai. En liam lo ni.